ole hei tu na hian darcha akan omeka dinner kan ei zo chi a kan pa in so persimmon vela kan ei don ani chuan tuna hian kan omna che vel zong zong a chuan vur hi tlavek to amo hei tuk ver so za ani vaina lang theila wa chhun na chuan a lang tlang veka kan opposite mi tlang so vur vekin ani to ni chu vur vekin a khat to ni chumo kan homestay thlenna kota po han vur hlom lan deuh chu lo tlavea ka khoi vel chin nge ni voin lam khan chuan tuna hian -11 ani a boruak hi vot khop maya hei ti han ke po puan pathum ka sin thwa tan blanket pani kana sin bokamo chuan hei tan jacket kala ha bokani chu ma se hei ka in bol don thawani chu -11 a in bol han engtin nge a om ti kha ka shedu ni chumo vurin min hwal thep thupa chu wang chuanin vurama in bol vurama han tun ba ke in bol to lo me the chu wang chuan vurama han in bol ngei ka du'a -11 na in bol hian engtin nge a om ti kha ka in bol zo khuna karon report tang -2 chu ka hne so lutuk manalia ka in bol to